Vicky hi tleirol chelo tak ni in high school zirlai mai alania bialpa manga idau nei ve in vide nuam taka man antum ve a bialpa pon manga I ve le in Vicky hian nga izonga nei khat viau maya athiang hlim na po manga iber tan hlan ve in bialpa te tan chuan a inphal thei ve viau maya tleirol ti tuainal tak ani wang chuan lak ve le in anu le pate anin thren to anu bula chuan la khosa ve in anu hi a strict thei viau maya zan chuale party na akalvel phallo thinin Vicky po hian aning thei viau maya apa bula chuan valeng ve thinin na pa chuan thilpek engemo ape vereng thina nu le pa kara seilian lo ani wang chuan nun phungvel a hrelo lek thin ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u nu patuak khat zone le ifli ni te hi nu padang lam tak an ni ve pa ber chuan anu pui hi kham thei thlot lo vin mei che tlei rol mut pui tura zong kwal thina adu thu sam tlei rola mu chuan rubo mak thinin an ina chuan an khung thina athil ti chu anu pui pon hrevekin apasal zone mangai ema wang chuan a social ngam ngai lova apasal chuan a hnom nok then fai tir thinin zone hian mei che soi sapa stratu chu nuama tiber thina anu puya lung oina tur mu zo lovin anu pui hi anu lat lai chuan mei che si niple buan chak lo easy tak angkha ani ve tlangwal chi hrang kop kwal ve thinin ama mangai tu zone hi atonga John chuan nupuya nein anun lui chu asoi chu sak ngai lova ni masela anin nei reita ka chuan anupuya lung oilo na nei tranin mi pachi hrang in van tlang tuizem pop ang maya an noron thin nei chu alung adam theilova anupuya wang chuan a ril rukal sual ve in mei chetlei rol ruk bowa pong sual chu aching pha ta ani ifli ni chu an ruma mu in a pasal chuan a thosana an mei chetlei rol ruk thar chu ngai sapa a soisa in a mangai a pasal chuan mei chedanga stratu thina ifli ni chuan thik ve ma se anun malama bollo ema wang chuan thik na sangam lovin alo tuar ve top thin ani John tenu pa chu te chuakin ruang phum tur chu an neya mei chetlei rol du to ka a stratu nu chuan nin chin anei ve thina an ruang chu da bo thinin na phum mai zela anu pui pon pui ve zelin apasal thil ti hi a social ngam bik lo ani Vicky chu apa chuan tha hoin anu pui lui megi inen chuan anin hawa megi chuan haw hrapin an fanua wangin anin ngir ngo fowa Vicky chuan anu strict lutuk chuning ve thin le in mani chawa khosak chu achak ber thina nu te zil reng na hnuaya chu kham ve le in zan khat chu nal takina in cheya tleirol dang ang bok chuan chuak ro ve in party tur chuan akala John le ifli ni tanu pa khan lo mu in an bulakal ve tur chuan thiam takin an soma Vicky chuan mel hriat lo bulakal chu hre do ma se mei chia ifli ni a mu te la wang chuan du ve mai in John te kara chuan a chuang lut ve ta ani John le ifli ni chuan Vicky chu anin lama phur ho in nelom takin an bia anui khoi te chu Vicky pon nel ve nga lin John chuan in tur chuan peya hei han in phot la kandu nen party na chuan in vakal don yati in a hrilla Vicky chuan in ve mai in alu chu aron hai thuta ataksa zoi vekin John te nu pa chuan an be nga la khuma chuan phur betin Vicky chu atang hlei theilova John chuan anu puyom lai chuan stratu tin ifli ni chuan alo tuar to pa apasalom dan chu hrevek ma se anulat laya alo ler ema wang khana thik thuwa chengam bik lo ani atu kaniya megi chuan a fanu chu kai tho tumin a muzo lova an chung ko thala ka che chete chu mu in apasal hlui chu a khol ngal wata an fanu omna zo tin Trevor po chuan alo hrebik lova megi chu mang ang leina fanu bo thu chu police ne na thlen nga la tumbok John tenu pa chuan tuk thuan kilin Vicky chu an la phuar bet renga John chuan anu pui ifli ni ne na va bol faila ei tur te peroti in a hrila ifli ni chuan ei tur va pe in Vicky ne na chuan tlan chua tumma la itan kong om lo ti in a hrila
Vicky chuan kapa a hausa a in poisa du za za da petheyang cheu min chu mai ruti inange na Evelyn chuan poisa awanga man check an ni hleinem inu le pa anin thenti pok an hria lom ti in a changa Vicky chu bol 5 vekin a pasal pong sual turin an ru ani ber mai Evelyn chuan Vicky chu le khathon zia tirin anu ne na athon tur chu ti luina mangina zia tira Evelyn chuan i dam thu hrilla kan khua chua sanin khopuya mania in chom turing kakal tiroti ina zia lui tira Vicky chuan ziak molmolin baruma lu adu thu chu a hrilla baruma chuan lutin zon chuan a lu chil maka Vicky chu ti luina manga stratut le inan thom chu Evelyn chuan a lo ngai thaverenga meizia lo zuk san deina pasala trering ema wang chuan a vakhapa anu pa chu in how boy dovin Evelyn chuan a mangai thu chu a hril molmola bathroom atom mek Vicky chuan tlan chu dan kong lo dap ve in ventilation atang chuan chu atuma ni masela zone ui khan lo bowin abiru nga la zone chuan entikin atlan bo emo atia anu pa chuan zong nga lin atlan chu ma chuan an man le a Vicky a train a sat ema wang chuan a ka hup sak nga lin thenom ten an thom an hriang ti chu a hlau ve khop mai Vicky le khathon zia kha Evelyn in an letterbox sa lo da lut makin Maggie tanu pa chuan an fanu bo thu chu police ne na an thlena police lam chuan mani thuwa kalbo ani takin langak ri do ru tia lo hrilin anu pangai ero a tha theilova Vicky chu chuak ru fo ma se ho vele zi in a le kha chu an muwa Maggie chuan cheering ka fanuzi ani thailo diklowa omang abial pa punila athang ti in a pasal Trevor chu a hrilla Maggie inu le pa te chu in hial boy le nga lin Trevor chuan a fanut lambo chana anu pui lui strict lutuk chu a pu ve bok Evelyn chuan khol mangin a fanei to na te ho chu a bekwala a fa te po ngai saklom lovin a pasal zone chu anga evento a khola man lai chuan a pasal zone an Vicky chu lo chen le in soi sapa chuan a stratut le a Vicky chuan tur ve topin Evelyn chu aron hoa a pasal ne na Vicky so thatla phumbo ro ani lo chuan ka in thatang ti in a hrila chemnen chuan in tinin zone po chuan anu pui chu thi turin a phal big lova anu pui du dan anga om tur thu hrilin Vicky ruma chuan a luta stratut zo chiama se stratut theile nga zelin Evelyn pona pasal chu a mangai thara midang min kopsan to don lo tia ngai to inzuman tlom chi in pa chuan alama Johnson Vicky phumna mun tur lai ve mekin Evelyn chuan an sal Vicky chu a bol faya thi mai turani to wang chuan nal do taka cheya tumani ber mai Maggie te chuan Vicky bialpa chu kowin an zong ristopa le khathon an don chu en chiangin Vicky chuan a omna veng ming chu alo soilanga Maggie te chuan zon ristop tumin an fanu chu tlampo ani lo ti chu an hra chiang to a police lampo ngak man to lovin Vicky in a omna veng anga a soya chuan kaltop an tumta ani John churon ho in ui e ka muwa at hinrim e mawang chuan an ui chu thatngal makin bale tropangai theilova Evelyn ui chuan bega tha wang chuan anu pui chu lung oilo ve le in John chuan ram noi lama phum mai atuma Evelyn chu ti tau de in John chuan a thlem ngat ngata me chedang kan man to lawang tia thlemin Vicky chu le khathon zia tir le ro ti in a hrila man chu an ni lo nan chuan film kur ve le in Evelyn chuan Vicky chu ti luina manga le kha zia tir le atumta ani Evelyn chuan le kha chu zia tir le in na ineya ngai to ingai lo thu hril ro ti in a zia tira Maggie te khan an fanu Vicky chu ron zong ve zelin a omna veng chu an ron thlenga in tina kalin Vicky chu an mu theilova Maggie chuan aw vak vakin Vicky chuan a lo hria a aka hup sakani wang chuan aw theilovin zon te nu pa chu an in hawa Evelyn chuan vit popina pasal ler lutuk chu angai theilova Vicky chu tlan chuak thein Evelyn chuan in tin ma atilova anu nen chuan in mule in zon lakata a him theita ani